sang Hmanga dâu rắm thang căn lâu trôi Zofa journal Chhungte te in zawa in chi bei le vek ule in lo dam tlang im like le share lama tran min lo lak pui so turin kan han in ngen le lom loma la subscribe lo te po in khonga ya min lo subscribe sak ngei turin kan in nge na cheu notification bell kha ilo met ke wanga ola ilo da don nia chanchin thar kan upload a piang ram takin i hne na alo thleng zelang voin September ni Thawhtan ni sang ni som ni pali Zinglam Chanchin Ngaihthlak na ilo na yang Chanchin langsar zolte Mipui Sipai ten SAC Bungrua Thlawhna Hmanga an Thlak chu Hnem tak an Laksak Kanpalet Mipui ten an ram Atangin Chhuak Turin an Phut CDF-Matupi Battalion 2 Hliam Tuar te le an Chhungte Tanpuina pek an ni Khaw Kângral Pyidawtha Khua Chuan Sialsawm Pawipi kut an Hmang tuna Chanchin kim changzokin Mipui Sipai ten SAC Bungrua Thlawhna Hmanga an Thlak chu Hnem tak an Laksak Magui Division Miang Township Tayek Khua Military Council SAC ten Thlawhna Hmangin SAC le piuso thi e tu Hnem tak chu an Thlaka chung Bungrua Hnem tak chu Mipui Sipai lamin an Laksak thu GOE Revolution Force chuan tlang zarna anei August ni somthum a Miang Township Tayek Khua Military Council SAC ten Way 12 mangin Bungrua bom somnga tha an Thlaka amun ram om PDF chuan mun ram enfia in then faina an thoka Military Council SAC Sipai ten in mu in ka ton na satak a Chhuaka PDF lam an che thada wangin SAC Sipai le piuso thi te chu an hnung tol thu an soi bom chunga chuan bu fai sangarep zial le thil dangte an zeptel nuala awa in PDF lam chuan an Laksak thu GOE Revolution Force chuan an soi Kanpalet Mipui ten an ram Atangin Chhuak Turin an Phut Chinlan ram Chin State Kanpalet Township CDF Kanpalet ten Sipai an somlu awangin Mipui an lom lo chu arang lama Kanpalet Chhuasan Turin Kanpalet Mipui ten September ni khata thu Chhuana an nei Kanpalet Mipui le upat thu Chhuat dan chuan kumsang ni som pakhat February ni khata Military Council SAC Sipai ten rampum Mipui thu neina an laka wangin Kanpalet Township Mipui ten Mipui Sipai an dina CDF Kanpalet ti in aming an vuata ani Kanpalet Mipui ten an thlop le a kong tin renga Tanpuin ral thom tha te po an nei ve thei pha thu an soi Kanpalet Mipui chuan Mipui thu neina in pal zu sakna zong chu an dawa Sipai thu neina om to lo se ti chu an du thu sam ani thu an soi chuti rualin CDF Kanpalet chuan aram chung Mipui du dan pal zut in ron nya lawin Sipai te chu Kanpalet Township an hruailu awangin Kanpalet Mipui chuan CDF Kanpalet an dem hle thu le arang lama ti top turin an soi bok Kanpalet Mipui chuan awangin chin nam a boina a thleng theya Sipai te chu buk khwar emo operation siam emo an phal lawa arang lama Kanpalet chhuasan tur le aram chunga SAC do turin Kanpalet Mipui ten thu chhuana an nei CDF-Matupi Battalion 2 Hliam Tuar le an Chhungte Tanpuina pek an ni Chinlan ram Chin State Matupi Township om Mipui Sipai CDF-Matupi Brigade 2 Battalion 2 Vakok Battalion pasal Hliam Tuar te le an Chhungte chu Global Chintlang CDF Sporting Committee chuan Tanpuin eitur apek thu September ni khata an puang Global Chintlang CDF Sporting Committee chuan CDF-Matupi Brigade 2 pasal Hliam Tuar te chu an le theina turin a Tanpuia an Chhungte mi harsa nena bu fai tel chile pete pe in a Tanpui Global Chintlang CDF Sporting Committee chuan an fanaute mani in na kalsanin ram le nam Mipui zelen na tan an nei chun nun na an hlana in lama an kalsan tak an Chhungte chu enkol tu nei lo ma se pasal tha in pumpek na chu aro pui kan ti a an nu le pa Chhungte ril tram lo tura Tanpui chu Mipui ten kan ti tur ani tun hi tonrol hun ani a kan pasal thate an Chhungte har san om chuan kan thei ang to kan Tanpui kan tum zel don ani anti Khaw Kângral Pyidawtha Khua chuan Sialsawm Pawipi kut an Hmang Chinlan ram Zofa Kali Township Pyidawtha Khua chu Military Council SAC Sipai ten an Khua an hal kang hnu in chena an nei lawa khodanga inte hlua in an ral tlana
an khokut Sialsawm Pawipi chu September ni kha Sunday ya kalimiu tong phila veng Mercy Hall an man thu tul chung mi ten an soi kum sang kha zakwa somnga pasri a kalimiu ton shit marlam a Pyidawtha khua din ani a andin kum sang kha zakwa somnga pasri atanga kum sang ni somni pathum thleng an khokut chu an lo mang thina choi moina te in lanin in fiamna chi sang sang te an buat sai sak thin ani Pyidawtha khua chu chinmi omna ani a insang kha travel omin atam jok chu te dim mi an ni an khokut Sialsawm Pawipi chu an ma ni te dim tong ani a tun kum sang ni somni pali April ni somthum atangin June thleng an khua chu military council SAC Sipai ten an hal che sak veka Christian biak in som pasri omin chungte po chu SAC ten an hal chet vek bok thu an soi chung biak in hal chet te chu tui phum biak in pathum all and new BLDGS RC biak in zire ZBCM biak in Pasien Paul P biak in SDA South biak in Calvary AG biak in Salom AG biak in EFCM biak in Bethesda ZBCM biak in EBC biak in Sama AG biak in UPC biak in Laipian biak in Yawit biak in SDA North biak in TCBC biak in Pyidawtha Baptist Church PBC biak in te an ni Pyidawtha khomi ten chena khua an nei to lo awangin Sialsawm Pawipi ku chu tong phila veng Mercy Hall September ni khat Sunday Zinglam dar kwa AM atangin chundal som pani nun thleng hun ser man ani a Mipui sang khazasri chuang kal khomin choi khom na le inti hlim na te nei ani khati zong kha voin Zinglam Chanchin kan Ngaihthlak theite an ni a atop thlenga min thlir saktu te chunga kan lo me lepeka Zofa journal hian kanin mule theu don nia in zawain hun man nuam em vek ro o in mi du sakna fuina thatak tak te kha kan thlalel hle a uimya lovin zalen takin comment lama min lo nutcha sak then don nia